tun truma kanen hole turchu South Korean action thriller film kumsang Mizo pakua anti chua No Mercy tinia atop thlengin milo thlir sak le theu don nia kan video milo hlut sak thin tu te chunga kan lo me siyang chu Chhelo takin kara tangin aron chuaka workshop pa tubok shol zet chu la in anuk phaizul zula mi pakhat motor lo siam mek chu apan hnai ze la abula chuan dingin avota chor mai siyang hi Korean Special Force martial arts champion ni in bodyguard na athok thina jela atan nuin in lam alo pan me kani zana in avathleng chu anaw in he alo lom ema an unaw hi in mangai in thian thatak an nia engtika ma in kalsan ngai to lo turin anin tiam nge zanri an kil lai chuan anam lo hlana an chanchin te an soidun mola bakil ahon sak chu siyang chuan duat takina pe a an mut nu chuan yun he in school kal anin thin thu a soi chuak siyang chuan chu tiang thil chu soilo tura ti in apa boral ta in a cha thin le khazir poimo zia te a shrila an mu hil dun ta ne atuka siyang tho nu chuan anawin school a local san to a korfual sen le phekhok sang au tan alo lei saka lekha po hnut chein tuna tang chuan au hi hun tamjok abula mang turin adune siyang chuan anaw hian amamo hle ti a hre chuak wara atan na thatak tho sak nge atum ta ne heti lai hian yun he chu skula midang chuan musitin an lo ti du da ema hei wang hi ni school kal nuam ati lo thin a engkil toile za zum wang chuan fiam le musit a hlo zuala school ban chuan ati du da thin tu te khan an bula an hruai lui zui siyang chuan a hnangai bodyguard chu zom le tumin alo dil me ka an pu ber chuan du viau ma se criminal record anei to wangin ala thei tlat lo tleirol sual ho khan yun he chu karaoke hmuna an lo hruaya aziang lo takin lam le zai turin an nor luya yun he chuan ho ka du ti ringotin alo chang chu ti lai chuan tlangwal pathum an ron langa yun he chu loin hmel hriat tirin chumi te chuan kholga langa cheibolin an zut kual vela hotela mi pakhat nen anom dun tir nu chuan yun he in theito pin a sual leta misol pathum te khan ron chan ma se chu pa wallet chu an ruk sak du wang chawania police sakhol don lo ti an shekar bok a chan chu kumtling lo meichia om pui wang ani an boi nak lai hian siyang in anaw chu khola lo tum chia a chan theilo wangin pona zong turin a chuaka amang ang ru to hle zan khwa in kot thler sang changa akal kuala ma se jing thleng pon yun he chu aron ho thei box silo anaw thom no pe khan in thuamin an skula avakala an classroom va bi dekin yun he mu tura om chuang lo an zirtir tu pa hne na anaw chanchin chu asoya ma se chu pa chuan anni ang kumruala hi chuan hetiang hi a thleng ve cho kalom alo ti sam et mai skula chhuasan don chuan yun hei chian nuin a chanchin a hriatang zong aron shil veka video en tirin yun he kha tleirol sual ho khan akor ano phel lui saka siyang thinrim lutuk chu al chuak lo chawane skula yun he ti boi thin tu te chu karaoke hmuna avakal chila azona an chang thadu tlat lo an piai deuh hlak nu chuan anaw omna chu a hrila engpon ise yun he an lo ti du da thin awangin an vai chuan a soi sajui hemi hnu hian khamizana mi pathum zinga pakhat chu aomna avakal chila chuata a phi thal thuai hnu chuan yun he omna an hriat zui to lo thu a soya a chan chu khamizan khan yun he ompui poisa ATM atangin an ruk sak nuwa hotela khan an va phei le a geng ho tu pa sengmen alo om to thlatatin ni sengmen chuan yun he hruai alo phal lova siyang chuan anaw chu geng ho tu pa misual tak bula an hnut chia ti a hre theita hotel room abukna aka ta tangin misual pa phone number chu anei theya siyang chuan khola tumngar ngara ma se chana re nga donglo police ne na por report atuma
ma se inau chu atlan bo aniang tin case an lo siam sak du si lo yun he chu misualin an rubo nge ani ti hria a tranpui tu tur a hmu tak si lova chuan ama nge in zon chua atum ta ni heti lai hian sengmen khan meichhia te rubawa sal thin hna yun he kha lo zuar me ka poisa an ti fel lai vel chuan yun he chu ruma omin alo trap kara khongai takin min kaltir ru an ti chuan ben bak a hlo lo siyang khan anau chu ngor zokin azong zela sengmen kha chuin akata address a chuan avakala ma se alo om to tlat lo chulai hmuna chuan sengmen a hnuaya thok pakhat alo oma asoi sak shrep nuin a motor license plate number a hrila chupa motor chabi chu la in a chuak le ngal heti lai hian yun he kha an lo hral fel to a anei tupa in phuar be atum lain alo se saka a then tlok siyang chu manmo taka tlanin misual ho motor park na aron thlenga sengmen chu achang taran mai anga reng hnu chuan sengmen ron in larin ain khal chuaka siyagin aum zui ngal atlan zel hnu chuan asela avakhola yun he omna soi turin atia alo chang thadu tlat lo zui zelin kotler relai an thlen hnu chuan avasubura siyang chu motorata chuakin sengmen electricin asok shepa aron har chua hnu chuan a ngonga lo vet reng to nataka pot rekin yun he omna soi turin atia atopa chuan tang rei ngam lovin a omna shruai turin ain khal chuaka adop zel hnu chuan asoi thadu le tlat lo siyang chuan kuthlak zelin arek betle thina singmen chuan a motor thunun zo lovin an chet sual pha ta ni kar chunga chuan anin sual tia tranhmun arem lo em awangin siyang po aduangin a che theilova anin bei fe hnu chuan aban ru ati tlia saka yun he a hral dan zong chu a hret thei ta ni a phone a chu sak hnu chuan sengmen assistant anga in soin a hral na pa kha awabia a yun he chu midang bula a hral vat tur thu alo soi siyang chu tlan chuak vatin an office a avakala chu massage parlor building lian takane receptionist chuan yun he bakil apek kha lo khimwa a alu aringal sia mai anpu bula shruain yun he omna azota nui huwa chungin kashal dai to alo la tizui siyang chu asap hata chemte la chuakin anin sual riap akung futhiam zia siyang chuan alan tira akherbe hnu chuan chu pa chu atlom ta yun he ashal na chu asoi chuaka receptionist chuan yun he in anlak chua ma in aron khol thu asoya ma se ama zunga siyang aboi emawangin ina om man tlat lawani hei wang hian tranpui tu zongin midang dorami a khol lea engponi se mi pakhat Lucky supermarket tia an hriat hnena chuan an hral ta thawa chumi hnu chuan mi pakhat su tha in yun he chu aron hruai ta ni anau chanchin a hriat hnu chuan Lucky supermarket phone number chu ala a chuta tang chuan a omna chui le in parlor chu a chhuasan heti lai hian yun he chu kara amaron hruai tu su tha junghu chuan alo phur me ka gas station a chuan dingin ei tur lamina chuaka yun he chu amu hi lemo hati ni motorata chu chuak vatin yun he chu basa chuanga ma se alo muhman tlat mai junghu chuan motor tiringin aron luta yun he chu au nau nu ril rubuai angin a soi midang ho chuan lo oi sakin basa tang chuan a hnuk chuaka yun he chuan trap chungin ngen ma se akal tir du thak lo siyang khan motor chak takin alo khalme ka ahnunga aphur sengmen chuan min kaltir ro tin alo treve rengbok aning lutuk chu gas station a dingin kar hnung chu ahonga zona zole hnu chuan abana so chora an bul loka bang chu hnung zongin asut chila sengmen chu kar hnunga tangin a hlom thatop mai liamna tak tuarin atlan san ta ni jungwu khan abo sin a hrilangin yun he chu building ro san to a hruaya an pu ber chu an ram hruai tu lar tak Mr. Park alo ni reng mai
yun hi a thlan bik chan chu thil dang wang alo ni lova siyang nen hian tun ma in boina an lo nei dun to a anaw hi a ron zong don ti hria in siyang ko chhuana na du ni jungwu po hian yun hian hi aruk tak chuan a khongaya ma se pa ka thil ti thei zia hria in a hnial ngam tlat lo Lakah supermarket ti po kha siyang te in bul loka dor pakhat ming alo nia yun he po hi alut jing hle siyang chu anawin biak po atum dora chuan avakala anei tupa putar to takalawom yun he chanchin anzo chuan a uni ti shehek lo le tong zuwa zoin moilo takin a khoi thin ti te chu a soi chuak pala siyang rilrun alutuk chu amit tu lo tla zoya putar chu a soi sata shep mai dor chunga chuan a hnuk kwala a kuzung tang ti thliakin yun he chu midang pon an khoi ve thin ti a soi le a siyang chuan an va in tu ma chua atum reng lo photographer studio pakhata lutin anaw thalak alo in tara thil dang soi zui atum lo chu pa chu a vo shepa tunge yun he chunga moilo taka che thin midang azor le thi hnuangin atong chuaka yun he hian akalna pianga sheom tin reng alo tuarani hemi nu hian workshop a kalin mechanic ku chu tubawin a chhut saka chupa na tuar chuan yun he omna dik tak shilin akol tupa Mr. Park ani ti a soi chuak ta ni kumthum kalta khan mechanic hian yun he chu Mr. Park akara PAWNGSUAL alo tum to a motor a siam that sak nu chuan yun he ke korte park chuan a mutatlat mai Mr. Park chuan mechanic chu bia in yun he chanchin chu a hrezuya a tong klem le midanga phak chia lo na chu man tangkai ve nge yatum hemi nu hian yun he school bang chu aron hotlai thin ema a chaneng ma a soidu thin lo wangin siyang ngai a tha thei lo atuka anaw chu en thla in a hotlai thin na chan a hre chuak ta kar changkang taka yun he chu phur chuakin hotela an hruaya siyang in a zui zel Mr. Park khan anaw chu damdoin alo hrai ruya a PAWNGSUAL lai a phok chiang hle Park chu screwdriver mangin abai ngal chiama amit ati nat sak nge ni anaw chu chan chuak theima se Mr. Park hi politician le mithil ti thei takani wangin siyang chu atan pha jela tangin a chuak ti a hriat ve le jungwu hnena an unawa that turin thu a pe ni mechanic hnena tangin jungwu number anei hnu chuan a khol ngala Mr. Park a zon hmu theina tur a zot jungwu chuan hlau thong ru tak sin a omna chu alo hrila anawa kol ti aro a soilang chuang lo hemi hnu hian Mr. Park a omna chu awa thlenga vengtu tam tak naiin in lian taka alo om a bodyguard pakhat chu da thain alut ruwa atopa Mr. Park omfal lai chu alu chil theita pistola tinin anaw omna soingal turin atia chuta siyang chu aron bei thut mai ring taka au chuakin ama vengtu te chu an ron tlan khoma an bei ron lai chuan Mr. Park chu alo tlan chhia ne so taka a bodyguard tho atuk zal vek nu chuan akara chuangin awum zui ngal chak taka tlanin avasubura motor atanga awaka zel nu chuan abana akap fuwa mase Mr. Park chu atlan che thei tlat mai thinrim taka jungwu kholin yun he chu damdoya hrai hlum turin atia amite zongjong nen siyang zui turin a chabok mase jungwu hian yun he a khongai wangin athu a zom du to bik lova siyang kholin anom na hmun chu a hril ta ni avathen chuan siyang chu misual havin an lo chang reng to a motor an lo subur mai jungwu po phuar betin a phat san ti Mr. Park hian alo thre chuaka jungwu chu a hroka vitin a thi pha ta ni siyang kha man lovin alo tlan chuak theya bedroom pakhata alo intify me ka au nau nu chan chuak tura in buat sai lein beidon atum haulo Mr. Park chuan amit lem chu alo siam travel me ka
hemi hnu hian a ho tenen zungu ruang an phum lai chuan siyang motor nen a ron lang thuta misual ho chuan an lo voluai luai mai motor ta chuakin misual ho chu a ron bei ngala anin sual mia lai chuan Mr. Park in chunga alo in thiar fihlim wat athin rim shik thlak nan yun he om hle lai chu awa beng thua ya siyang chu a chau to mawangin an tam hne bok nen a che hlei thei to lova Mr. Park kan au na tur lai chu yun he alo thlir tir ve bok vi hlum an tum lai takin siyang chuan a ron bei le thuta anau tan a hnuk cha ma chu tlawm atum reng lo atopa misual ho chu an let phunga hliam tur le chau takin siyang chu in chunga aron luta yun he chu chau takin thutlenga alo let nga ta Mr. Park khan nunglam atangin aron la bei zui siyang chu nataka nekin adula avita chuta siyang chuan achak na zong som khomin Mr. Park chu anor leta chuata chuan athi thak thlengin a hnek chor mai yun he bula kalin anin kwa vonga ho konga chuan ataksa tanga thisen chuak chu nget takin a hubbet tlata na hle ma se atuar fanangai ti hria a chan chu eng thil potok se anaw in he ina him taka hruai ho chu angai poimo berani